chỉ vậy là vết cule ole tun trum video à chuan bathroom tiles bel kan clear ho le anga a bel dan te le a ol sam dan te le a sot dan te soi kan tum le anga mistri ni tum te le mistri mizo mistri hetiang lam lativak lo te tan po a po imo tur te soi kan tum don ya ole bathroom tiles kan bel don reng in a leveling hi uluk taka lak masak turania a thei chuanin hetiang ang laser hi mang thei ram ramila na ol sambika tin na sot boka amaro chu heng tiang thil hi nei mai te thil har sa lo ni wangin a nei lo te tan po a ti ol sam dan le dik taka level thlapa rem dan te po kan tar lang bok don ani ole tiles bela hriat tur poimo do chu uluk ngai lai te chu akil taka hi ava in sut le na tur ani wangin tiles hi alo ngil to thina chu wang chuan akil a ong heu te om lo don chuan akil hingil takin akal tur ani a angil lo chuanin a soi thina tiles bel khalo dik to lo thina tin tiles kan belin a bel le na tur tlang te fai takin kan tinga a fai lo chuan a chunga a level to lo thina insan hlei thin ani ole hei hi laser tel lova kan rem dan ani a ti hianin kan han te anga at po chin tura kha ti chuanin pakhat hi kan han bel photanga ti chuan hei hianin a kok chuak kem ti kha hrui kan pot le ta helam kil hi chu a toy do wangin level scale kian en mai theya bang lampang hi hrui po angai thunganga hetia tira kan bel masak ber hi poimo ber lai ani a ki level dik thlap kan ti chuan a hnu le zel kha chu alo dik ve zel to a hi ber khi a che emo alo level lo pal hlo ani chuan a top thlengin kongro a su thin ani ole tiles bela a bel na cement pa ngai kan hmangani chuan ben vak ang chi kha adol velem lo a chan chu a cement kha alo tol kha a hnuai mi kha a zuk nek por le ta thina chuwang chuan tiles bel anal thei lewa tin a kar khi mizowa chuan a chip in kan rema wangin a kar khi a chip te lo thina adanga chipa ti chuan a chunga alo insan hlei ta nuai thina tin a finishing po anal thei lowa chuwangin a rual a bel kai rual tok tur chi in ben vak ngai lo turin cement kha hisab ve chu angai deuh ani